kan ai kon star la hi ajin lama ajena sa de uma mem o ka tia hi lo en ve ula at video call chele lo en ula he ta top lama te in lo en thlenga ni chuanin ajena sa de uma manin ka hiani aji lo don khop mai dần in phuket lang cho khapui em doya so ram hong nei pe telena ai zo ngai zo zol kho puyen ti tamai seo Russian nula lam pui don hey en rola chuan Russian tlang walang ni hela hian chuan turah hian kan lam dona eng wangala turge kan ni kan ti chuan reidu kan in koma hela hian reidu kan thu hawa chuan an ni hian laman cha ka are sa kan chin kan fila an lo ngai sa rap 2 million views ne to ka chu Pumal soma photography wang hi chuan an lar bel ti lo thei anilova ani hianin atilar na sa khop mai chu wangi turah hian are sa lamangin kan lam don come on let's play an play na bluetooth speaker hi Russian pa hian ken tir ni om takani Russian pa po suve hau mai are sa fence ru kol tak tak ta chuan in an van thik don tak em velo ti ka ngai tu na lo om thut maya helai chuan zam ve hle ni helo enula zam je chu riat an mo nui chui mai dấu chẳng vỡ hạ khá tin tuần ngái rồi tông này ạ dám lâu thấy bọn này đâu em nhỉ dám được lại lâu lệ dạ lâu atum biếu na giặc về không mà này bikin hay châu ka hay tuak may sewa hay star em suan hian in ham dang nula làm pui này á aji lo don ko mai eng po ni se tun trum youth icon ho chu an van nei tak zet ani